Samantha Montgomery chu anu in a boral san ma awangin California khopui fe ma apanen chaw an khosa a nima sela an limdunin tudang an ngai big lo zantin amut ma in apa in fairy tale a chiar sak pho china chu chuan semi fairy tale ngai na chu ati zual lebok apa in a ming choin restaurant a hong thara chuta thok zong zong te chu semi tan chuan chungkwa ang mai ani apa chuan englai poin afanu chuan nu amamoni inangai china chu wangin mangai aton rolin nupuya ane ngal thuai maya aming chu Fiona ani sem chuan nu ane mai ani lova unau nu pahni Brianna le Gabriela te ane ngalbok nikhat chuna satakin lirang hing thuta inchema chuan apa chu athi ani Beselo lutuka apa athi thuta wang chuan afanutan engroma anu chia filman lo ni inalanga anushon plastic surgery a chile a unau nu swal deuh pahni Brianna le Gabriel tekyanga akhosa chove top mayani Fiona chu aswalin thil engkim mai chu a control veka semi chu chia hlo ang mayani lekha athiam thei ema nitin mai chuan anushon leinat na neilo lutuk an khum chu atwa reng mayani apa restaurant po chu Fiona in aronga thlak dang lamsak veka chu muna chuan semi chu waitress na atholui tirbok kumsom aliamta a semi chuan Princeton College cha alu duwa wangin rim takin na athok char chara chu apa le ama du thu samani Fiona in thil engkima thune inna alak vek nuachang chu muna thok tu po mai chuan anning em veka a in ti thu in na thok te en kol dan po engma shelo chuti lain semi ve thung chu an ngai na ema chungkwa ang mai nan ngai ni anjinga pakhat rondai chuan semi chu angai to azwalin hataka na athok laya mu te hian chola azirlaya in sorbing job turin alo shil china boina tam takara an school me chelar tak selbi musit na le chongkhum na te chu ato renga ngai bok chin selbi le semi unau me che phir pani te chuan hunrem chang an mu apiangin semi han nui so vel te chu an mai ngai lo sem chuan athin rim na te chu achian chaber kar tara hne na ashil mai china ma se amma ngei po ina ashia dhau lo chu aru ka du tu anei renga chu an school larber le football quarterback ni bok Austin ani tuna chuan Austin na chu Shelby nen an indate mek thunga an school chuan larber ma se semi chuan angai na lemlo achan chu Austin na chu mi hosa fapaduat swal anga yani semi chuan text message mangin mi pabiang thina neya ma se chu pa chu tunge ani ashelo chu pa chuan no meta ni ina insoya an school chat room atanga in shechan ni in an in biak ta ka chuan nuaman ti in an in ngai na zel ani na taka chuan Austin na chu no met chu ania ma se chu semi po in a shelo Austin na chuan lekha buziak tu ni adu lain apa in an chung ko sumdo na chunjom zel turin na du thunga achian te le abial nu ngei po chu a poisa le larna awang chawa akianga omania chu wangin a online chian tungia ni po ashiat big lo nen swan an in po ema ama ashathiam tu om chunani chumkhat an in bele chu Austin an semi chu Halloween dance party lo om tura chuan lam tu ala lam dun puya asoma chumi huna chuan zandar som pakhata mai chana in muwa tunge an ni in Shilton chu arotani an pani chuan school mun khata an kalani ti chu in shema se tu chiange an ni an in sheton lo ve chumi chungchang chu semin achian pa kar dara ashilvata chu ta kar dara po chuan chu no men in ti chu mai chana awahmunge turin semit chu alo fuya ma se sem chuan chu a online chanin chuan in muta se an in chian chat na chuan ngaya o zel theila wangti chu a lauru le tlailama anushon Fiona ikar sil turin Austin karwasha avakala Relotea Brianna le Gabriela tipo an rontleng ve ngala Austin mitlak tum chawa kalan ni ti chu an omdan atanga chiang reng an ko sakdan te chu amolin om ngai na po an shelawan ni bera an at mail takzet ina ava hole nu chuan
Fiona in Halloween party zana an restaurant na atho ngai tur thu alo shila chuta Sam chuan avoi khatnan Fiona I chu ngenin Halloween party a kalveng nge adu thu chu a shilta a mase athu soi chu Fiona in enga ma angai saklawa wangin lung oilo zetin Sam chu akal son taringotani zana Fiona I chu restaurant a avakala Sam chu tongkam chetak taka wa an khumle charcharin zandar som pahnia dora avalet le tur thu shila chumi huna po chuan lo om ngei turin acha anushon chuan nuwa waitress pakhat in Sam chu customer lo lu thar te hne na chang order wala turin atira dokana lo thu te chu Austin Shelby le Anshian te an lo ni atira Sam chuan a she de hleka ma se anna ania wangin order la tur chuan avapanta alorin lok angein Shelby le Anshian te chuan diriam takin nuiza siam nan an lo manghala Sam ril runalu tuk chu akal son ngal akal nurei lo te a Shelby chu Austin an a chen zui ve boka Halloween party zan aron thlen chuan kartara chu zoro anga inthuamin Sam chu party na a shwaya tuma ronda ile na thok dang te chuan Sam chu kartara zuin party na a akal ngei turin an lo fuya a theilai ngein anun chu nuam taka mang ve turin an chani atopa Sam po chuan aril ru siam fela ti chuan Carter ronda le Sam te chu costume dora an kalkwal tangal nima sela Sam tan chuan du pakhat ma an nei theilo ronda I chuan Maikor moizet mai hi a muwa chuta ngai dan thadeu aneta Maikor chulein a ina Sam a shwai hoa party na a hak tur address nei chatber chu la chuakin Sam chu a in siama party na a chuan akal ve theita chuti line Austin po party na chuan alo om diam to a online chian chu muhlan angak le to takzet Carteran Sam phone a chuan alarm set saka chutiang chuan restaurant a Fiona I athlen ma in Samin athlen khal thei don ani lamtuan lampana Sami aron langchia mai chu anal takzeta chu hmuna mi pa te chuan an mit an la son mai thei to lo me cha te chuan an thik em ringota a online chia no meta in ti mutur chuan lamtua lai tak chu panin alo ngak ta wang mai chuta nung lama hoi chia chu Austin a mu a online chian kom ngei em no meta chu Austin alo ngereng ti a sia chuan a shil hai leya chu mun atang chuan kalmaya tum ma se Austin chuan alo danga ami zia chu mi tengai angani lo thu soin mi tam tak anga mi hausa fapadua chual angkha ani lo thu soi chuan Sam chu a min thei sham ti chuan pona an chuak duna huana chuan lam dunin an lam pa in zona som an in zot nima sela Sam chuan a menga soilang du lo in chung lama thung chuan Shelby chu a single di lo sha in tlangwal pakhat David a hian moilo deuh davin a cheibuaya chuta Carter aron inrolin chu pala ka tang chuan Shelby chu aron chan chu chuan Shelby chu a ne hleya Carter chu a fop ta ngal bor mai Sam le Austin te po in hun nuam tak an lamang dun zela an chanchin te chu in Shilton zelin Samin tunge ani a shilve don chiatia a alarm chu dar som pahni ring ma minute som panga vel la oma aron ritaral ral mai chu hmuna tang chuan akal watangai sia Austin chu engma a shilve man talawani chumi zana king le queen te po chu Austin le Sam ti ania ma se thildang angai tua thei to lo Sam chuan Carter chu wazongin Shelby ne na anlo in fob mek chu avamu Austin an chu nula chu tu chiang nge ani sha tumin alo zong kwal le mek boka vanei thak takin Sam ho tur man mo lu tuk chuan a phone chu a thlopal ta hlau maya chu Austin an lo charin chu a Cinderella chu tu chiang nge ani zon chu nge ya tum ta ni an chian du na kara an lu nu chuan Samin Carter an hena ani na dik tak chu Austin a shil ngai lo tur thu a shila a chan chu Austin an alal fanu azon lain ani ero chu meche satli a ve mai ani sia a in sitani ho tur an in khal chuak chia chu Fiona ile a fanu pani swal deu ten Carter kar chu an ron supop mai
Semi chu Fiona in a mu ma in alo biru mana. Ma se Fiona iten ufa chuan anjin lela wangin restaurant a Semi a nge empty endik turin an in khaliam tangala. Carter po chak takatlanin Fiona in aman chu ma ngeya Semi chu thlen puya tumani. Fiona i chu tlan chak viau ma se Semi chuan restaurant a thleng masazoka. Ma se in thak nan hun tle malamamo. Fiona i po chu arun thleng chun zom ngal. Chu vele chu muna na thok te chuan hun lak nan an no ti boy char chara. Chu chuan Semi chu in thak na hun pe in. Chauka a na thok a mu ta ka chuan Fiona i chu a chuak vele tani. Atuk school an kallen na a chuan Semin Carter nena mi zong in Mysterious Cinderella chungchang chu an thei mil ngal vek nia alan thu a soinu anua. Ma se in chungan lu chia chu tu po in chu nula chu an zong ani ti an mu thei ngal. Tin Austin a chuan a Cinderella chu zon chuang nge ya tumboka. Sem chuan Austin nena va in soi chu a she hlea en po a en changam to lo. Chuti lain Austin a chuan a Cinderella zon chuan na tur lekha tar malmal pa in a chian te nena chuan chu nula thil nei hlutak a kol thu le chu thil ni na tak soya ron lam cha thei chu a Cinderella nge ani tur thu alo soya chung zong a mu nuwa phei chuan Carteran Sem chu fu Isual Savin Austin a ma a chuan ani na dik tak chu va soi ngei turin angen ma se Semero aril ruala boy hlea Carter chu a mazana Selby chantu zoro anga inthuam kha amma ani thu Selby avashilani chuan ani po Austin ma a inpuan ve tur thu ashil chu vele Carter chu a chian nutan Selby nena chuan ava in puang ta a Selby in thudik tak alo shat chuan athin jim le zan masa athil thleng chu eng po lo ni se tiswal palmai ani thu soin alo nar chiang le Carter chu ril runa takin Semi nena avalet le a chian pa chunga thil thlenga mu nu chuan engtika ama Austin nena Mysterious Cinderella chu ani thu soya tum talo bur mai ani lelama Austin chuan a Cinderella zon chuan nan audition alo puat seya ma se atu me chiama chuan an palklang zolo a me che du em mai ni na sha chu atu ma be na a lo chamta ka chuan Austin chu anwal tarui mai in lama Fiona in mail alo en hloma chu mi zinga chuan Princeton College alu tura pomani na le kha alo tel Fiona i chu athin rim leya Semi mu lo turin le kha chu athugru tangal Semi chu aruma lutin Austin a message te chu a ena Austin a chuan message tam tak lo hnu chia in Semi chu tu chi ange ani in puang ve to mai turin angen Sem po chuan in puan mai chu atum ni ma sela chu ti lai tak chuan a unaw nu shon in ron kavin in hnuai lama Fiona i muturin a chuk tak ngala a computer chu a off the ngil lo mai a unaw nu chuan lo en ruin Semi chu Mysterious Cinderella nge ani ti a chuak ta atuka Austin a bula an vakal tak ngala an unaw chuan Mysterious Cinderella an ni thu an soi ve ma se Austin an Mysterious Cinderella ina athil thlau akol chu enge ania zo chuan atuma chuan an chan theilawa wangin akal san zui an unaw chuan karsil namhuna an insol zuya nakina chuan kara tangin an talbuai lai te chu anau pangho chuan mu na man tingang mai chumini vet chuan Semi te restaurant a coffee le turin Austina avakala chu Sem chuan rem cha nga la in a huai sen na zong som khomin Mysterious Cinderella ani thu chu Austin a shila tumta a nima sela chumi chuma po chuan a in puang don chia tia Fiona I aron in rolle lelama unaw swalu tukte chuan Austin an hena a Cinderella zon khani ti an infia the taglova chuan Shelby an vapana Semi email chu pe in Semin Austin a chu tunge ani sharing chunga midang anga abyak vel thu te chu an soita daya tin chung zong ati chan chu Selby a thik wang ni in an soi chu vele Selby thin rim chuan mi zong ma Semi ti mol phodan tur ro man na siam tangal school sports an nei ma a in ko khom na an nei lai chuan ti mol photum tarana
Chu muna chuan school naupang te mai baka Austin le apa te po an tel ve. Austin pa chuan a fapa chu alo khel to na china football khel ve ngei turin alo fui mol maya. Relo te a unaw swal tak te chuan semini na dik tak chu mi zong ma puang zarin an nui so. Austin ne na an inbiang na zong po chu an chiar chua sak vek boka. Chuta tang chuan Austin pa in Austin chu Princeton College sa luturin atling te a sheta chia. Austin ne na chuan alaka abeidon thule an chung ko sumdon na en kultura adu thu chu a shil non le. Austin eroin apa ne na Princeton University a zira chak thu chu a soi chuang ngai lo thung. Semi chu ril runale zaktakin in lama a ho tangala. Ruma a omlain Fiona in Princeton University a changa lekha adon chu aron pe. Ma se tun chum chu nolani thu sha tir na lekha alo ni daya. A zia chu Fiona ile afanu phir unauten an lo thlak danglam tina ania. Semi chu an chia lo anga ti renga restaurant a chuan na tho ti rengan duani. Atuka Brianna ile Gabriela te chu restaurant an vakala. Nataka kongka an kharawangin bangang gitar an tar moi chu an ti tlaringota chu chuan wallpaper chu ti thlerin wallpaper nunga chuan lo chami hlona kha I thil du tak eti theilo nana dal tu wa in mantir ngai su ti alo in ziaka chu an thil ti chiat po chu semi bok an pole thawa wangin semi ning to lutuk chuan thu ziak chu a chiar chuaka Fiona ite nu fakal zongin atong chuak veta achunga an che dan le an kho sak dan te chu a kham tak je to thu soin an na chu a ban san ngala Fiona I chu a mel a nar asam le apa restaurant thleng po chuan ti chevek ma se an kianga chu a pe to lo thu a soi khum ve ta sak mai ronda ina a in son lu tangal football game lian tak an nei zana mi pa ho khom na ruma valutin Austin chu mai chana awa beta a mi ze in anglo tak pahni anei chu akham tak ze to thuwa vashil ringot ama ne na an in biak laya ami ziale mi ten achan chen an soidan chu a engzo ngerin tur a shethiam to lova nang nga che hi chu ko khenai ro tui nga angania zia omlo ti in avashil game chu an chan le don ta a Austin chu a teammate te a chak puyani chuan semi final an lu thei to dona ma se an tran don chia ti a mi pui zinga changa semi holai chu avamu game kalsanin zuya tuma apa in rodang hetiang maya I dream pai bavin khoya nge kalitum alo ti ngala chuta Austin chuan I dream zogani ka pai bodon ti a changin semi chu ava zuya rasur noya chuan du tho taka info pin an indu ton na te chu an lantir lai kha chu semin apa ro hnu chia a mu chuak ta hlol mai thil engkim chu a mingin alo da vek district attorney nena akalpui ngalin Fiona I chu a insoi fia na samaya nima silla apa ro hnu chia chungchang chu alo shevekti a signature chuanga tang chuan alang renga chuti lain phir unauten Princeton University le khadik tak zok chu baldo boma chang anlo mu chuak restaurant chu pangai taka kalpuya ni le to a district attorney ne na an in be fe nuwa Fiona Brianna le Gabriela ite chu an community service charge peknan rondai ka ishwai den noya restaurant a chuan an thok ve ta lob mai Carter chu fakna lama a hlo tling chho ta hlea chu chuan selby mit chu lale ngalin atlon vel chiama Mase Carter heroin Shelby mi zedik tak asya chian to awangin mi zong omlai ngein atnara an school radio athupuang tu asriti chu achwa puita zogani movie toblama chuan Austin le semi te chu semi le apa kaldun fotrin na hmuna an kala chuta chuan Austin an semi chu a phone pekirin an info pa an dream te ti hlotling tura in puiton zel tur le kumkhwa a omdun to turin an intiamani